Welcome back to my channel, guys. In laudam chavekem video masaa kalauti lan to ang khan tuna kazin na bung ni na part 2 na karon tilang le do na ni hei hi tuna kangkal na hi DHANUSHKODI the last land of India kong ani a kong hi athui khop maya ma se zin kong zin na vlog ani angin kong tam tak hi karon tilang ve don ani tuna kakal na hi Kothandarami Swami temple ani a Rameshwaram le DHANUSHKODI inkara hian temple tam tak Hindu sakhwa ta na thilpui mo tam taka oma chu kakal ta ka chuan ti hian karon tilang ve ani he temple hi thlerkar tereuh te a oma a hmun hi anuamin athiang em ani kumsang khat zakwa sumruk palia cyclone na satakin helai mun hi achima chuta zinga chuan helai mun hi helai temple hi ahim hlau maya chuwang chuan alar ema
Tuna kan kalna hi DHANUSHKODI the last land of India chu ani a kalkong hi thui em a kalkong hlir in lo mu chuan in lo sathiam donia he karanti lang ve vek do si a azin kong hi thui re em maya a thui em a chuanin he apanga hian hi in tam tak alo ve to a ma se cyclone awangin a chita veka chu wang chuan a hminga po the ghost town an ti a holama kan fangdonia o khwal zing hian tam thi em a helai khwa ve la hian tun po hi he tlo tun lo tam em mai ni he tilam pang hi Bay of Bengal ani a opposite so tilam pang so Indian Ocean
so tilam so Sri Lanka ani a in mu ang hian tuya hian ziarang a umve a hi Adams Bridge Ram Setu anti ani a Hindu sakwa zui tu titana thil poimo tak a oma hi Hanumanan lung adoa Sri Lanka apanna anti khani a chuanin maktak main he lung hi alang a tuna hen tu etama azia rang che hi mu the ani helai hmuna hian mihring tam takan lo cheng ve to thina ma se kum sang khat zakwa somruk palia khan cyclone na sa takat le awangin rosan alo ngai ta a sarkarin thu chwa siamin helai hmuna hian chena phal to lo ani chuanin in tam tak hi kan hmu ang hian rosan ani a chuanin heng thil zorna tuikep manga thil chasang sang an zor tele sanghaman tu tele coconut zwarte chau an om to ani khwal zin hip tur chawin chuanin hei hi biakin rau san to ani kan hmu ang hian helai hi pulpit ani hmela chuanin a hnung lampang khu tuipuia ani a khwalzin tam takan kal ani channel me lau clear sak tu te in zawai chunga kalom next abung thuna kan hule theu donia oh thank you for watching guys.